chỉ bây ule kan video lo clear thin tu zong zong với ni chu hay kan pa ei tur adu ber ka chu me siam te jing mi adu ber thin ka siam sak le do na hemi ka siam sak to hi chu na pur thei khoba jing cho te hi ei lo thina trai lam ka siam le khanin pur thei le to ki chan hei với ni chu office a kal do na office a kal pa in nge off i kan ina he office chu thleng tur vel te kha Facebook market atanga leimi kha khang te kha awalam don ani chu Facebook market atangin ka seng khanin tur lai chu kan war em kan en thina kan pa hin du zong hi mo velen nol thina tun lai chu war to khop me ni po abun ma ti hanin Facebook market an kan lut vel ko nge te hi ti thina chan kan nu pa hianin tun lai chu Facebook market hi kan wara thil a free te le hetiang kan duang zong te hi zong ilam atam me dor etinan Amazon ti te hetiang dor pa ai hian ya tlom do hlek a chu wang chu na tha ani kan nu pa kan du na san po arsa ka siam mang hian in lo siam ve chinulangin in lo siam ve to ngai nge chu ka shelawa ke po Facebook video atanga ka mu mi nya hei ti hian in duang tok khanin ka chanang khian in chananga seidan ang tok po ni seng yes. Maybe broken chicken. Yummy, yummy. Yum. This is. Eh, nakina belum kan naman sila eh. Kaya lang siya. Ini semua. Ini kan dia. Mushroom tel hianin atui le zwala muidan hi adanga chuanin le arong ti moi tu tang khanin tomato sauce te chuanin le khami paprika ti velte ai eng vel kha indu cho in tel thei ni khati arong amoi em bokani khatiang tel khan chon in kang nga in kan khanin e claimin asen ve thapoi khai nga khana tui le zwala chanin le kia sen thapin nga kanga ikhanin mushroom pa kha in thak le mai da ne in chok daw nga ni mit thum vela mo in chuang le nga choni ani lo ponin ki mi pa ki azor do nap nuwa choni chumi zo tomato sauce bok bon thur khap arong ti moi tu ta kha in thak tel sak bok nga choni in du za in thak kha chumon an choni le chumi in han chuang ve daw sak ngat le min aron angaron sat chau ve do huna khanin kami cream chuin tel me do ni milk cream kha intel zo khan in han chocolate do molanga chuanin in chin lenga aso hun kha in nga nga chuanin indu le rong moi nang khanin purun sen na te kha in han thlanga ni lo le dania vel te po kha te khanin na ronga moi em a chuanin na tui em ani bo inni churin lo takin ron su le thuda he kan phanunen ro sur kara kan bakala nom kan ti em ani ke po ki ro sur but kan ti don nge khitiang khi kanai thara chuanin kan pa office bang ron honga eng tak ron honang mo a table vel kha ron hon karenga kan lo en sin dan a hi
Hi, Bye bye, go bye. How are you? Bye bye, go bye. Bye bye, go bye. Bye Yes. bye, go bye. Bye bye, go bye. Bye bye, go bye. Bye bye. Thank you. Bye bye, go bye. Voin ni chu hei kan pa in Facebook market a table le mi kha avala a chuanin office bulani wang khanin office a ka kan kal tlang hal pa nga thil ti tur ka nei pa ti office akal pa a thil avala pa ni hemi he la pa a chuanin chu mi pa chuan bazar a te lova avakala ka ei du zong nga pi te la phetau te le thingpui coffee ti vel te le marcha ro te aro lo te khatiang te khamin lo hun saka fel em em ni ka ei chak box se marcha tunlai phe chu marcha ka ei chak marcha ro hi ka ei chak le zwala chuan min lo lei hlawa o coffee te pawh ni sengin kalawm tak tak ani o kan pa hi chu fel ve hnu hnu ani chuanin hei office table tur hi a lei tewa kan han rem manga engtin nge aron lang donin lo en ve dan ni a hei ti hianin kan pa chu me min lo hon te chu ne ka ei du zong chi Myanmar dawr ami ngapi te coffee te chuanin chena coffee te ni boka le phetau te khi ngapi pawh hei bawm thum lai ani le phetau pawh ni se bawm hnih lai min lo hon sak bawk ani hei kan pa hi rel tram tok takin a rawn hawng a chu me ka siam sak dawn tih kha zinga tangkhan a hriat sa wang khanin engmah kha ei dawh lowa a phum kha dah ruak veka kan nuin ka hawng hunah tlai lampangah ka chu hmeh duh zawng min siam sak dawn tih kha rel ruak khanin a dah ve reng bawk sia chuanin le lo siam sak nge ke pun a rawn haw vela ei thei turin hei ti hianin ei as ka siam saka ei tan tawh dawn ani hei ti hian kan pa ina a table office table tur chu install mulmula chun hetlai mi tuna a grill lai takhi a ong hi lo om lo an lo siam mai ni in chu kan pan an siam le mulmula chun kan nu fa in kan theng tok in kan pui boka thian kan siam mulmul bok ani kan fanula hi ama ta ber tur a motia phur han lang boka kan pa hi hei adu dan chuanin i tuna table mi hi tia da kwal vekanga chuanin a chungah hianin filaments thil kwal te chung te chu da tum bawk ani chuanin le hei hetianga da nei chu khawl lian pui pathum vel da na tur da man tum wang ania chuanin ti hianin a chungah hian thuah le bur dawn boka thil dangin chung chu tum dan ania hei ti hianin a rem zo to a ti hianin a lan dan chu nia ma sekin so so tlai kong khar bula sonin sumi so ei ti sonin tlem na a ong do o mani ma se kan han en ati I kimi table ki a toy do bi ki mo chon he lampang le lampang so a sei do boka chumi chu ti han thleng chini langin I thleng langin chuanin ti han kan har sana chuk a sof do wang kan tia ki kan pa hian tla hi ka zei chemei do na mi te I zei chat te chuan ka tia ma sekin chu kan han ngei to kan table so
ho he lampang table hi oi asir ber zo ka mi so so min son emini hianin tia kan han thleng kwal ta ka chan lo dik thlap mai ni kan pain I thluwa ka van tha em hati ama ngai to chaw ma sakani sia chani dikhanin kan har sina chu sukyang ta so ong eng ma om to lo ta ni ina kan pa in office a siam thalle zel huna karon la update zel nga a call vel te po hi in la mu ngai lo ka ringa tam jok chuanin call motor part te bike part te thil chi hran hran part ta nan siam ne ma sengin chumi siam tu thei tok tur chuanin chu alian chu ni chuang lawa Clean the office. Sure. Starting selective room cleaning. Come in. Come in. Come in. Come in. Come in. oh Good. ti hian kan robot hi kan Alexa ne hian kan join na chuanin chumi tang chuanin hi kan pa hianin timing te seta zana te zinga te ti hian ma te hianin ron a huna hianin chhuat hi ron ti fai mai ni a tha em a kan robot hi chuan mi chhok zang tha khop mai zing han thawi lang in chung hi lo fai veka office te hi ti hian a kalna hnu zong zong te hi langa carpet oma wang hian nuam thei khop mai ole khati zong kha vai ni kan video tan chuanin lo ni le phot sengin video le peka kan in mule theu don ni o bye bye ole kan video te mi lo en sak wang kan lom tu ke like le share te subscribe te mi lo ti sak ve don nia